99 bo lo te aia a bo pakhat buaipui em em mai. Vana mite pawn lawm zawk a ni tih a ni. Chuvang chuanin vawiin a lo kal te pawh hianin kan rilruah a lo kal chhun chhun te hi han hlawk haw viau vil a, Pathian hi lawm dawn a ni mai lawm mawle tih ka rilrua lian viau ang. I tuna an sawi ang khanin helai hun leh ka program lo in nang ve che a, kan kohhranin hei Zonuam kohhran a lawi kan nia, kan kohhranin ruihhlo ngai te pual turin camping kan han buatsaih dawn a, chumi ah chuanin a buaipui tur berin a chairman ka nia kei. Ka rawn kal hma khan khulai kawnah bus ah ka inhnawh khawm a, 30 atanga 40 vel meng phut hlawm mai a. Khi lampang pan tur chuan kan han nawr liam a, a thenin thenin rawn bet bawrh a, i ka safar dawn chiah engtin nge niang naktuk zinga tih tur tal ka keng thei ni tih te a hrang hrang kha i khatiang khan harsatna hrang hrang tawk an ni a, chutiang chuanin kan han innawr chho va, chuvang chuan keipawh lai hun kan hman zawh hi chuanin ka bedding telin khi lamah riak chho turin chhuah chho ve leh kan tum a, amaherawh chu kan pastor ten hman lo han hruai a, an lo han kal a, amaherawh chu vawiin kan program hi ka ngai pawimawh hle mai a, ih a chhan chu pianphung rual ban loh disable kan han ti a, hetiang chhungkua atanga sei lian tho hi ka nia. Ka u hi a tep te lai atang hian dawhkan atangin a tla sual a, chuta tang chuan a kal thei lo a, eighties chho kha a ni a. Chutih lai chuan thiamna la sang lo a, Gungura te khan an han zai a, an rawn zai fuh tlat lo mai, an zai sual deuh tlat mai a, an zai hnu khan a tha lo sawt mai a, wheelchair ah a thu a, wheelchair ah pawh chuan a thu rei thei lo a, a mu a, khatih lai kha chuan TV van lai kha ania, thenawm te ina TV en tur te hian ka paw nasa hle mai a, ka u kha ka paw kual a, a chang leh a khum bulah ka awm a, kan ti ti dun a, amaherawh chu a hlim em em mai a, 1993 khan chatuan ram in pansan ta nghe nghe a. Chu phei chuan ka awm lo a, ruang pawh ka hmu lo a, phaiah lehkha ka zir lai nia. A thih hnu ni hnih velah WT ka dawng a, i u kha nimin piah khan a boral e tih chiah ka dawng a, ruang pawh ka hmu hman ta lo a. Chuti khawpa inkawm ngeih leh a kianga ka awm nasatna a ni a. Chutiang a nih vang chuanin miin Krista an hmuh tak tak hi chuanin an lo hlim hle mai a. I dan thu te hi ka lawmna ni suh sela chu ka hrehawmnaah hian ka boral tawh ang tih a chang duh em em mai, hlim chhan ber a ni a. Hetia min han en hi chuanin hlim loin min hmu mai thei a, ka hlim a nia aw, khawvel thil eng emaw ropui deuh deuh in sawi te hi in han sawi thin a, keimah ah hi chuanin a va itna hi a awm reng reng lo mai tih hi min hrilh nasa em em thin mai a, chu chuan tun thleng pawh hian ka nun min khawih thin a. Chu chu he khawvela keimah ngei pawh hianin ka awm chhung hianin a he khawvela inhnah hi awmzia awm loh zia, kan inhnahna tur tak zawk chu Pathian a nih zia hi kei pawh hi mi hmuh chian tir nasa riauvin ka hre thin a. Chuvang chuan vawiinah pawh hian inzinga thu ka sawi tura hi sawi awm tak niin ka inhre ve tlat mai a. Chuvang chuanin vawiinah hian mi Krista a hmuh chian chuan lawmna famkim, tuna hla kan sak tak ang khan damna famkim, a famkimna tak tak hi chuvang a awm a ni. Damna famkim hi kan chang thei a ni tih hi vawiinah thuhma kan sawi a ni. Hei kan han ngaihthlak tak ang kha program kan han kai tawi a, kei pawh hianin darkar chanve chhung bawr velin a thei ang angin ka ham khawm kual anga eng nge tha ber tur pawh ka hrethiam lo va, amaherawh chu chutiang chuanin hun kan hmang ang a, i vawiinah hian hetah duhthawhna na bawk si a, a bul atangin hetah tawp thleng kha chumi chhung chuanin rawn bei kan tum ang a, amaherawh chuan hnu lampangah hei Pu Rawka a awm a. A ni, experience ngah tak mai a nia. Hetiang lampangah chuanin chuvang chuan a hoin mi tam zawk te pawh hun tha zawk in lo hman theih ngei pawh ka beisei ni. A hmasain Pathian chu thianghlim lo ngaithla ila. Rom mi, Rom khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn bungthum chang sawm atang hian ngaithla phawt ila. Tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm hauh lo. Tumah hrethiam reng an awm lo, tumah Pathian zawng reng an awm lo. A ni lo lam an peng ta vek a, engmah tlak tlai lovin an lo awm ta vek a. Tumah thil tha reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. An hrawk chu thlan inhawng a ni a, an leiin bumna thu an sawi a, an kam chhungah rul tur a awm a, an ka chu an chhe lohna leh thu khaiin a khat a, an ke chu thisen chhuah turin a pen chak a, an kawngah chuan boralna leh hreawmna a awm a, thlamuanna kawng pawh an hre lo, an mit hmuhah. Pathian ṭihna reng a awm lo tih a ni a. Tin, he ti laiah hian Pathian khawngaihna thu Efesi Efesi bung hnih Efesi bung hnih chang riat thu te chauh hi lo ngaithla leh ang u. Rinna avanga khawngaihna chhan dang an ni. Nangmahni thawh chhuah a ni va, Pathian thil pek a ni. Changkua hi kan chhiar leh lo lawm a. Thil tih avang a ni lo ve. Chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e, a ti a ni. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih a, min awmpuitu. Vawiin hi keini tan hian a hun lawmawm lo ni se. Keini tan hian ni chhinchhiah tlak lo ni se. Damna kim Krista kan hmuhna ni lo ni ngei se tih kan duh hle mai i hnenah kan dil a, kan ngen a che. Vawiinah hian kan thu ngaihthlak tur te, kan ngaihthlak zel tur te leh kan program i fak hla kan ngaihthlak tur te hmangin a tharin kalkhawm te hi min pawl leh ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hei vawiinah hianin a bul atangin a tawp ban kan tum anga darkar chanve chhung a bul atanga a tawp tih chu chu a hnung lampangah te duh leh an lo thliar fan leh deuh tawh mai anga kei chuanin khati laia ei a hrang hranga kha a rawn tih chho ka tum anga. Chhandamna thu, Camping a nih miau avangin chhandamna thu hi kan buaipui kan buaipui ber tur a ni a. Beiseina, thlamuanna tih te pawh a sawi awm a nih viau laiin mahse vawiinah hian ka rilru a lian chu chhandamna thu a ni a. Engati nge chhandam hi kan ngaih tak tlat mai ni? Tih hi kan rilru a rawn lian a ni. Mihringte hian engati nge chhandam hi kan ngaih ni? Uite hian chhandamna thu an mamawh reng reng lo. Vawkte hian chhandamna thu an mamawh reng reng lo. An nung ve pawp mai a. Mahse engati nge nang leh kei hian chhandam kan ngaih em em bik le tih hi a bul atangin han sawi dawn ta ila. Kan hriat angin Vantirhkoh chungnung ber tih kha pathum an awm a. Vantirhkoh chungnung ber tih pathum an awm chu kan hre vek ang a, Mikaela te, Gabriela te, Lucifer te a ni. Midang chanchin ka sawi lo ang. Chutah chuan Lucifer-a chu a hmel hi a tha em em mai a. A nihna takah chuan Mikaela te leh Gabriela te khum zaka hmeltha inti thei tur khawpa hmeltha a ni. Enge hna a ni? Enge thawh thin kan tih chuan? A thawh thin ber chu vanah khian Pathian ropui tak mai hi fak la hmang ten, rimawi hmang ten a awi thin a ni he Lucifer hian. A dinhmun a pawimawh hle mai. A hmel a tha bawk si a. Kha kha a hna ber a ni. Lucifer-a hian a hna ber a ni. Mahse te chah chuan a lungawi em kan tih chuan a lungawi miah a lo mai chutah chuan Pathian a el ran a, a hmu chiang lutuk a, a fak thin Pathian a kha. Khami tluk a maw, khami aia ropui emaw khan awm a tum ta tlat mai a, chutah chuan harsatna a tawk ta a ni tih kan hria a. Chuvang chu nia tunah te pawh hian kan hriat pawimawh deuh mai chu. Engati nge Setana hian music hi tun thleng hian a hman thiam em em ni? E a hmanna hi a rei tawh lutuk. Setana rawn nih hma khan music te hi chu maw a master lutuk tawh, a thiam lutuk tawh, zirtir a ngai lo reng reng. Pathian fak lungawi thin a ni tlat a, chuvang chuan music ah hian a sang thlawt a ni. Chuvang chuan rawng eng a ti nge tunlai khawvelah pawh hian kan hringnun hrim hrimah hian music hmang hian Setana hian eng a ti nge nasa taka min tih dak a, kan rilru ngaihtuahna te pawh hi eng a ti nge a pawh pen thin le kan tih chuan a mak thlawt lo a ni. A mak thlawt lo nachhana chu A thiam turu lutuk, khawvel a rawn tlak thlak hnu pawh hian a thiam thil hi a la theihnghilh reng reng lo, a la thiam reng. Chuvang chuan rawn thlang thar tam tak hi a hruai dul dul mai a, rap music kan tia thil chi hrang hrang hianin a hruai a, chu chuan music ah hianin nasa takin ṭan a la a ni. Chutah chuanin le van indona kha rawn ta tel. Vantirhkoh ho hmun thum a then a hmun khat ngawt mai kha a ho thei a ni. Chuti khawp chuan thil a ti thei a. Chutah chuan Pathian a do a, Mikaela leh a hote chuan an do let ve ta a, a hawi zawng in sawi ta ila. Van atang chuan paithlakin an awm ta vawn vawn mai a teuh. Van atanga paithlak an awm tak vawn vawnah chuan khati khawpa hmeltha thin a kha. Setana ramhuai kan sawi reng reng chuan mi hmelchhia sawi nan kan hmang vek tawh tunah chuan. A hmel kha chhe ta em em mai ni, eng a ti nge kan tih chuan pa kutah awm tlat tawh lo a, pa kuta awm lai chuan a hmel tha lo. Tihian thil pakhat kan sawi. Pencil siamtu company pakhat hi a awm a. Chu pencil siamtu company pakhat chuan heti hian a ti a ni, E pencil hei ka siam tak che a, bawmah hian ka khung dawn che a, chutiang a nih chuan mi hrang hrangin an hmang dawn che a ni, hmun hrang hrangah an hmang dawn che a, mahse, Pencil hi hman theih a i awm dawn chuan an zum a ngai dawn che a ni. Hman theih a i awm nan chuan zum hriam i ngai a, zum hriam i nih loh chuan mi in thil zia nan hmang dawn sela an hmang thei dawn reng reng lo mai che a ti. Vawiinah hian ringtu nun pawh chu chu chiah chiah mai chu nia maw? Pathian hianin a hman tura awm tur chuan vawiinah hian nang leh kei hi zum hi kan lo ngai thin a. Zum hriamna tel lo chuanin Pathian hi hnaih hi a lo har em em mai thin a. Chutah chuanin le, a nih leh engtin nge ni zel ang? an ti a. Nakinah chuan engtik nge a maw chuan milem ziaktute pawhin thil an la ziak ang a. An ziah hunah chuan a chang chuan an ziak sual thin ang a. An ziak sual thin ang a, an ziah sual hun huna an nawh reh nan i mawng lamah hian a nawh rehna ka dah nghal a nia aw. Hemi nawh rehna hmang hian an ziah sual chu an ziak thin a ni. Vawiinah hian a ni ber awm ringtute hi kan ziak sual zin hle mai khawvela kan awm chhung hian. Nang pawh i ziak sual thin a, hei pawh hian a ziak sual ngun mai, ti sual fo mai. Mahse a tih sual rual rual hian a nawh rehna tura hi hetah hian a dah nghal thlap mai Pathian hian. Ropui tel awm. Pathian in a min din dan hi ropui nia awm. A zia sual rual ruala a nawh rehna tur hi keimahniah hian a chhawm nghal avangin chumi hmang chuan ka thil tihsual apiang hian Lalpa ka tisual a ni min ngaidam rawh ka tih zel a hi pencil in a nawh reh a chhawm zel hi chuan a tawpah chuan hian thu chah leh ta a ni. Pencil hi. a neitu zirin i vanneiin i vanduai a. Engtin maw? a ti. E, pencil ve mai mai nia. Kut dawh pencil i nih vaih chuanin eng vak mah ziak lo anga thai mai mai anga rail station ah te maw khawi ah maw ziak mai mai anga eng vak mai ni lo. Mahse maw, lal ber pencil i nih vaih chuan i ni hlawh ngawt ang a ti. Chuvang chuan a awmna zilin chu pencil chu a lo hlu ta a nih chu mawle. Lal ber kuta awm chuan chu pencil chu a hlu em em mai a, kut dawh kuta awm chuan chu pencil chu a hlutna pui vak lo a ni. Chiang ti lo. Chutiang chu lo ti ta a. Chutiang a nih chiah chuan keini ringtute pawh vawiinah hian kan ni. Vawiinah hian ka kal thei lo pawh ni mai thei e, harsatna ka tawk pawh ni mai thei e. Setana kha vanrama awm lai chuan a hmel tha em em a. An fak luai luai khawpa hmeltha a ni a, engati nge a kut phah ropui chhungah a awm a? A kut phah ropui chhunga a awm lai chuan a ropui alawm. Mahse a kut phah ropui chhung atanga khawvel a rawn paithlak a nih atang khan a ropui zel em? Ropui lo ve. Ki a nei a hmelchhe tak angin kan mitthla ah pawh kan hmu zel a ni hi Setana leh ramhuai ramhuai kan tih zawng zawng hi van tir ko te vek alawm an ni. A dang an piang chuang lo. An thi thei lo va, a dang pawh an piang thei chuang lo. Hmana Pathian fak thin van tir ko paithlak ho kha lawm vawiin a i nun leh ka nun min tibuai a ramhuai min tibuai em em thin tu. Min chai buai em em thintu hi khang ramhuai te kha lawm an ni. Vantirhkoh ramhuai a rawn la ta te kha lawm an ni. Chuvang chuan a lawm chu chu kan han sawi. Chuti taka chu vantirhkoh chu he khawvela a rawn tlak a a hmelchhia nih chuan nang leh kei pawh hi min neitu kan awmna kut a zirin kan ropuiin kan ropui lo mai mai ni. Kan hlimin kan hlim lo mai mai lo mawle. Pathian kuta ka awm chhung chuan vawiinah pawh hian ka hlim zel a ni hi ti lo. Chuvang chuan vawiinah pawh hian chu chu pawimawh hle mai. Chutah chuan le he khawvelah chuan eng nge tum kan tih chuan mihring min tih tluk hi he khawvelah chuan a tum a ni ta ber a. A tum ber a rawn ti hlawhtling a, chuvang chuan a lawm mawle vawiinah hian nang leh kei hian chhan tam tak an mamawh ta a ni. Pathian chuan mihring an siam ta a, hlum in an siam nawk nawk a, uluk tak maiin an siam a. Amah atanga nunna thawk a han thaw lut chat mai a chu mihring a siam ah chu. Chu chu enge awmzia kan tih chuan e Pathian hian a nunna thawk a thawk luh rual chiah chian Isua Krista thlarau kha kha a mihring siam chhungah khan a awm alawm mawle. A mihring siam chhungah chuan Isua Krista thlarau kha a cheng a awm tlat mai ni. Pathian nen a leng dun nghal zak mai ni. Pian thar kha ngai lo reng reng. Enga ti nge kan tih chuanin Pathian thlarau in a awm chilh tlat a lo. Chutah chuanin le Setana a rawn lang ta. Setana chuan a rawn thlem thlu ta a, Pathianin he he theirah hi nei ni la lainin thi ang an ti awm zia kha chu he theirah hi nei vaih chuanin nangmahnia ka thlarau awm hi ka in resign hmak ang a ti a ni Pathian hian. Ka in resign hmak dawn a ni tih. Chutah chuan Setana chuan an thlem ta ngei a ti lo. Setana chuan an thlem ta ngei mai a, thiam takin a han thlem ta a. Chutah chuan a han thlem tak hnuin a tawi zawngin ka sawi leh zel ang, a han thlem tak hnu chuanin Pathian chu huan a zuk kal ta, Eden huan a zuk kal ta. Eden huana Pathian a zuk kal hian maw kan hriat tura chu huanah hian Evi leh Adama hi an awm tih hi a hre chiang la tu, an awmna pawh a hre vek. Khawiah pawh han bir rawh se a hre vek. Engati nge Pathian hian Adam, Adam, khawiah ni awm a zuk tihna chhan kan tih chuan, E, in ei ni la lai min thi ang a ti tawp si a. An ei ni la la khan Pathian thlarau, nunna thlarau dan Isua. Krista thlarauin a chhuahsan tlat tawh mai a, Pathian mit hmuah chuan an thi tlat tawh a, a hre tawh, an awmna kha hre tawh lo lawm, khawiah nge awm a tia lawm. An taksa chu la awm reng alawm, mahse Pathianin khaw nge awm a ti. Hmeichhe naupang te pakhat hi an tia. A nu hi cancer a vei a, thi ta tlat mai a. Engmah a la hrethiam lo a. A ruang chu in a rawn zawn lut ta a, khum an han zal ta bang mai a. Chutah chuan a pi chu a tap ngawih ngawih mai a, a fanu ngai chuan, Mami, khawiah nge awm? Mami, khawiah nge awm le? tih a tap ngawih ngawih mai a. Chutah chuan naupang te chuan thil hrethiam lo in, Api, a nu chu hei khuma mut ta reng hi hmu lo mi? a ti a. Api chuan, Mami, khawiah ngei awm, khawiah ngei awm? a la ti a, a la zawng a. Chu chiah chu lawm Pathian hian Eden huana a rawn kal hian Adama hnenah hian, Adama hnena a ṭah hla chu Adam, khawiah ngei awm? tih hi a ṭah hla a ni Pathian hian. Engati nge? Pathian thlarau a awm tawh lo lo, vanram kal thei a ni tawh tlat lo lo. Chutiang a nih si chuan enge ni a hma bak tak le kan tih chuan chutiang a nih si chuan hma bak a nei thui ta lo hle mai chu mihring chuan. Meidil tlak chiah hma bak ta. Vawiinah pawh hianin ka nun leh i nun chu chu tho tho chu ni. Keimah hian Isua Krista thlarau hi a awm tlat loh chuan eng ang pawn in ring viau mai la vanram kan kal dawn lo hrim hrim. Vanram i kal ang em? Tiin kan han inzawt fo thin a. Ka hre lo le, tunlai chu ka hlim deuh riau mai a, ka kal mai thei a. Mahni deuh te kha chu ni se ka hlim vak lo ka kal lo ti mai mai chi a ni. Vanram kal tur hi chuan Isua Krista thlarau hi keimahnia a rawn awm leh phawt a nih loh chuan vanram kalna tlak hi keimahniah hian a awm tawh lo. Chhandam ngai ngawih ngawih ka ni tawh. Chu chhandamna chu engtin nge ni? Chu chhandamna chang tur chuan Pathianin a fa a rawn tir a ni tih kan hria. Pathian chuan nangni chu mi sual in ni min ti a. Kan sual zia bak hi hriat tur kan nei tawh lo a, rawn bung thum kan chhiar te pawh kha tumah mi fel reng an awm lo an ti a tiraw. Tumah hi a fel tak hi kan awm lo va. Ka ti that avanga fel thei pawh hi ka ni tawh lo a, rinna lo a thil ti apiang phei kha chu sual a nih tawh vangin ka tisa dan hian sual a hian ti chak ngawih ngawih mai ni. Kan rilruah chuan, E, keite chu khawiah mah ka kal thei lo a, thil va ti sual chi ka ni reng reng hlei nem maw le tih kha ka rilru a awm mai ni. Mahse ka va ti sual lampang kha ni lo. Maw? Ka va tih sual a, ka va tih chiam chiam avanga ka sual kha ni reng reng lo. Ka sualna zawk erawh hi chu Adama atanga min thlahna keimaha ka sualna hi a awm reng a. Pathian hian sual te reuh te pawh hi ngaithei reng reng lo mai ni chu. Ka ngaihtuahna sual ho te ka ngaih hi meidil tlakna tham vek a ni. Nakinah chu chu kan sawi chho zel ang a. Chutah chuan Diabola chuan, Enge a tum ta? kan tih chuan, Pathian rilru tih nat kha tum em em mai. Evi leh Adama kha a hmangaih bawk si a, Pathianin a hre chiang a, ama anpuia siam a ni a, ama nunna hiam a pek te a ni a. Pathian hian a hmangaih tih hi a hre chiang a nia aw, Setana hian a hre chiang lo. Chutiang a nih si chuan Pathian a do ngam tawh si lo a nih chu mawle Setana hian a hneh lo a rawn pai thla tawh si a, a thin a la rim si a. E, kei hetiang a nih hi chuanin Pathian hi han do tha leh teh ang u tiin han inrawl khawm pawh ni se Pathian do chi ni tawh lo hrim hrim, Pathian do thei a ni tawh lo. Chutah chuan enge thil tih theih a nei? Pathianin a hmangaih em em a fate min lak bo sak hian hmangaihtu Pathian rilru hi a na dawn a ni tih hi Setana hian a hmu tlang reng mai a. Chuvang chuan Setana chuan chuti zawng chuan hna an thawk ta a ni. Hna an thawk ta hmak mai a, e hei tih dan tha deuh ka hre ta. ta e. Pathianin he mite hi a hmangaih bawk si a. He mite a hmangaih bawk se he mite hi ka lamah kan siam hlawng a, a rilru na dawn em mai chuvang chuanin Pathian duh lo zawng hian kan awm tir teh ang a tia ni. Vawiinah pawh hian chu chu lo. Pathian duh lo zawng a kan awm hian Pathian rilru na em em thin. Pathian rilru nat zawng poh leh Setana hi a lawm em em a thinlung ah hian a hlawhtling a ni. Engati nge hlawhtlinna chhan kan tih chuan hmana a ngam tawh lo a kha a rilru han tina pha tlat ta lo. Thil dangin rilru tina thei tawh lo, a han bei ngam tawh lo. Hmanlai hianin America chhim lamah khuan an biak. America chhim lamah khuanin gang rual hi an awm a. Chu gang rual awm zingah chuanin a gang lehlam pang khanin gang lehlam pang kha a va bei a. Chutah chuan an hotupa ber mai kha an hotupa chuan a va that ta tlat mai ni, a va that a. Chutah chuanin chung gang member ho chu an thin a rim em em mai a, phuba lak dan tur an ngaihtuah an rel tan tir lo mai. Engtin nge sawrkar chungah sawn phuba kan lak ang le an ti a. A ro rum a chak ropui mai bawk si a, thenkhat chuan e hei vak a nia, kan pu a tiang na chiah hianin va sap hlum hmak ila, va vit hlum ila, va khai hlum ila ni mai lo maw le. A awm tiro. Va kal a va ti a, va sawi sak ve nek mai a, va hleh ral thak mai khan chak em em mai ni. Amaherawh chu an zingah chuan pa pakhat chu fing em em mai a, ngawi teh u, ngaihtuah teh u. He pa hi a ro thak ropui mai bawk si a. Khati khan a va ti ta ila, va hlep ral ila, nui ver ver chungin ani chuan a tuar chhuak thlap mai ang. Chuvang chuan chu aia hmalakna tur ka hria lo maw ni a ti ta. A hmalakna chuan an va kal ta a ni. A nupuiin a fa school ah hruai thin a. A nupuiin a fa school a hruai thin chu kan lo chang ang a, kan man ang a. Chumi kan lo chang kan man a chu video in kan cover vek ang a room ah hian kan hlep ral thak ang a an nufa hian chu video chu kan thawn dawn nia he pa hi an ti ta. An ti ang ngei mai chuan an han ti ta a, a nupui leh a fa school kal chu an lo man ta a, room pakhat ah an dah a video in an cover. A kan ke hmawr atangin an lep a nan tuar a, an trap an chiau vawng vawng mai a, trap nasa em em mai a. Chutah chuan an thi thleng thakin an hnaisa a, chumin an hnaisakna video chu chu pa chuan an thawn ta chiah a mai chu. An rin ang nge nge chuan a puak ke em hi mahni. A rilruatna em em mai a, Engati nge ka sual avangin ka nupui leh ka fa hian an tawrh a, engati nge kei hi ka thih mai lo le? tih a rilruatna ngawih ngawih mai ni. Kha chiah kha pawl leh lampang lawmna a ni ta a ni. Chu chu lawm vawiina Setana min beih min beihna chhan a hi. Min hmangaihtu Pathian hian min hmangaih lutuk a ni tih a hre chiang si a. Chuvang chuan a hmangaih te min tih nat hi tum ber a ni. A hmangaih te kan nat hian kan pa vang a mi hi na em em mai a ni. Hei engati nge vawiin thleng hian kan hriat thin loh ngawt e. Kan pa vang a mi rilru hi a na a, chutah chuanin chutianga min titu lampangah chuan kan tang zawk mah a. Pathian kan do zawk a then chuan Pathian a awm ka ring lo ve te kan han ti fo ta zawk mai ni tilo. Chutiang a nih vang chuan sual man chu thihna a ni. Chuvang chuan sual kan ni, chhandam ngai kan ni. A nih leh vawiinah hian Muslim te, Hindu ho te hi fel viau si a, vanram an kal a ni mai. Tam tak chuanin social media te pawh kan hmu. Keini Kristian ve ngawt ai hi chuan Hindu pa pawh hi a fel zawk fe, in Muslim pa pawh hi a fel zawk fe. Felna hmanga Pathian Isua Krista hi hmuh tur a ni lo tih hi vawiinah hian kan hriat thar pawimawh khawp mai. Felna hmang hian kan hmuh tur a ni lo a, Isua Krista erawh hi chu Kalvari tlang Cross kal aṭanga kan hmuh tur a ni tih hi vawiinah hian hre ta ila. Sual chungchang thu ah chuan ka duh tawk mai ang, hei ka sawi rei duh dawn. Pathian khawngaihna thu la sawi leh ka duh tlat. Ka hmawr bawk nan Pathian khawngaihna thu ka sawi leh ang. Pathian khawngaihna chhan dan kan nia. Kan tih ve tel em ni? E telna aw! Pathian khan Israel fate kha a rawn en a, hmangaih em em mai a ti lo. A hmangaih em em mai a rawn chhan chhuah a duh si a, vanram kal ngaihna a awm si lo a. Dan Mosia hmangin a rawn siam sak ta a. A dan te lah chu an zawm thei bawk si lo a, an zawm thei lo chuan vanram an kal dawn chuang bawk si lo a. Chutiang a nih si chuan engtin nge ni le ni ta le kan tih chuanin Isua khan a nih leh a rawn kal khan dan zawng zawng hi a rawn zawh famkim kan ti a, kut maw ban kan phar der a ti hian ka tih ve tur awm lo lo maw le kan han ti kan han ti thin tak na a. Mahse Isua hian dan a rawn zawh kim a, kan tih theih loh zawng zawng Pathianin a ui re sual tih te khatiang zawng zawng kha Isua hian a rawn zawh kim kan ti a ti lo, kan sawi fo thin a ni. Ti hian i en chhin ang aw. Isua khan dan a rawn zawh kim a ti lo ngei mai. Mahse Isua chuan dan ti famkim tura lo kal ka ni a ti ta zawk a ti lo. A hma a dan petu kha Isua tho a ni. Sinai tlanga Mosia hnena dan petu kha Isua tho a ni. A rawn kal vawiin a rawn kal leh erawh hi chuan hmana a dan pek a kha e hei a la famkim lo e, hei hi chu Farisai te ho pawh hian an bei nasa a, a zawh theih pawn ngah em mai chu vang chuanin ka rawn ti famkim dawn a tia, engtin nge rawn ti famkim dan in en chhin ang aw. Mosia danah chuan Exodus bung 20 chang 13 ah chuan maw tual i that tur a ni lo a tia ti lo. Vawiinah chuan tual i that tur a ni lo tih Exodus a mi kan en a kan lungawi tawk viau. Amaherawh chu Mathaia bunga chang 22 ah Isua'n engtin nge a rawn tih ve kha? Kei erawh chuan ka hrilh a che u, tu pawh a unau chunga thin ur apiang chu a chung thu rel a ni ang a, tu pawh a unau mi chhawih pa tih apiang chu rorel nasa a chung thu rel a ni ang. Tin, tu pawh mi a pa tih apiang chu hremhmun mai a kal tlak a ni tih ka hrilh a che u, a ti. Isua in dan a rawn tih famkim dan hi a khir a nia aw, a har a lutuk. Mosia dan pawh zawm thei tawh lo nak lai Isua hian a ai khir in a rawn ti a, i ui re tur a ni lo tih ringawt te kha ek hei, ka thu mai mai a ti hianin ka ui re hlei nem. Maw? Engmah ui re thei zia zang bawk a ni hlei nem, kei te chu tia thu mai mai hi ka nia lawm, kan ti mai. Mahse Isua engtin nge rawn ti ve leh kha? Kei erawh chuan tu pawh ngaihchak a hmeichhe nel apiang chu a thinlung a ui re tawh reng a ni tih ka hrilh a che u. Mi a thinlung a ui re chuan vanram a kal lo vang. Chu chu ni mai. Isua dan hi kher a nia aw, har tel tel mai ni. Miin maw? Miin nupui a nei a. A chunga thil mawi lo eng emaw a tih vanga mit a tlun loh chuan inmakna lehkha a pe ang tih ang chi te phei hi chu maw Isua kha a aina rawn strict leh a maw nupui ma piang chuan amah chu a ui leh tir a ni a ti maw Tlangval dang nei vang ni lo a nupui ma piang chuan a nupui ui leh tir a ti thiam lo chan tir hmak hmak. Tin tual i that tur a ni lo kan han ti leh a tiraw? Tual ka that thei nem, tual that thei tur pawn ka tho kang phei reng reng hlei nem, ka thu reng a engtinge tual te chu ka thah teh lul ang kan ti ni mai thei. Amaherawh chu maw a unau chu a thin ur apiang chu a chung thu rel a niang, thin urna pawh tual thah a ni. Isua dan rawn siam hi a har lutuk tawh a, chuvang chuan lawm nang leh keia zawm chi hi a ni lo. Vawiinah hian ka zawm thei lo va, chuvang chuan lawm a zawm theitu tur Isua Krista hi rawn kal tlak leh. Chung dan zawng zawng lam atang chuan fihlimna fihlimna kan nei nih chu. Dan kha har la duh. Deuteronomy hmun 15 kan en phei kha chuanin maw thuthlung hluiah khan an han khim ṭiah ṭiah khawp mai a. Mi pakhat hian chawlhniah thing a lo fawm keuh keuh a, Israel fate khan an va hmu a. An rawn hruai a, Arona te ho kiangah Mosia Arona te kiangah khan a rawn hruai a. He pa hianin hei thing a fawm tlat mai engtin nge kan ti ang le an ti a. Pathianin dan a pek hrim kha a ni bawk sia, eng aw rawh u ti khan lo la tan tir rih phawt ula Pathian kan han rawn ange an ti a. Pathian an han rawn chu maw? Kha pa khan chawlni bawhchhia ni kha daipawnah khuan chhuak ula lungin deng hlum lo deng hlum hmak mai ni. Pathian dan a hi hmaan a mi kha vawiinah hian a la ngai a ni. A dan hi nang leh kei hian zawm ka tum a nih chuan a la ngai a ni. A nihna chuanin hei i tunhma te chuanin kuhva tawlh ru te phei kha chu i sualah pawh kan ngai lem lo a ti lo. Dan a ni tih kan hre lo a, sual a ni tih kan hre lo reng a, mi pawn lo insiam lian hman lutuk a, eng enge nge kan tih chuan dan a ni tih kan hre lo a, mahse dan a ni tih kan han hriat tak hnuah chuan kuhva tawlh ru te chu min kan en dan a dang tawh ta ti lo. Chu chu lawm dan hmang khan thiam lo va kan chan ta thin si a. Ka ngaihtuahna sual avang te thil hrang hrang avang te khan dan avang khanin thiam lo kan chan ta a ni. Rawngbu sarihah khanin hmeichhe pakhat chungchang hi sawi a, kan sawi ber a nge. Hmeichhe pakhat hi awm a maw? Chu hmeichhe pakhat chuanin Pasal tur tha deuh deuh mai pahnih hi nei a, a lak ve hle mai nge kei hian hmeichhia hi. Pasal tur tha deuh deuh mai ka hual ran mai a, chutah chuanin le khawi zawk hi nge ka nei ang aw a ti a, e he pa hi a fel em mai thil tih te fel thlip thlep sia, he pa hi ka han nei zawk teh ang a ti a, a han nei ta a le, chu pa chun lo strict khawp mai a. A bazar dawn te khanin a bazar a ziah tur zawng zawng maw an ziak chhuak vek a, tomato i rawn lei pawn kg chuti zat ni se kg khatah pum chuti zat tal awm rawh se a khir a nia, hrang hrang kha ziak a har em em mai a, chutah chuanin le chhuat te kha han nawt fai a, a pawlawh ve bawk se khan kha Chhuat a han nawt fai a, a fai viau a hriat pawh khan lo thur reng a, lo en reng mai a, khalai pawh hi la ti fai hlei nem, khalai pawh kha lo ti reng mai, hau reng mai a, inchhung a han ti fai a, khi khi lai mai hmun ril pawh hi la ti fai lo, hrehawm a ti em em mai a, mahse Juda zan hmang chuan a pasal a then thiang lo. Ka pasal hi chu aw then a, he pa kha pa zawk ka lo nei lo a, ka va inchhir e aw ti mai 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 a ni. Mahse a pasal a then thiang lo reng reng Juda dan hmang chuan enge a pasal a then theih dan awm chhun? A pasal kha a thi a nih ngawt lo chuan a pasal a then thiang lo. Hei tunah chuanin kan Catholic unaute chuan an la tih reng hi. An pasal te hian thi nih loh chuan an then midang an nei ngawt thiang lo hrim hrim. Catholic te hi chuanin an la zawm ta reng a, Juda ho tih dan a nia kha kha maw? Chutia nih chuan engtin nge ka ti ang aw a intia a indawm kun ta vang vang mai a, e kei hetiang a nih dawn hi chuanin tih ngaihna awm lo a nih hi, kha pa ka neih dawn kha chuanin tih ngaihna awm ta lo. A thi a lo hmel ropui mai bawk si. A hrisel bawk si, exercise a la tha peih bawk si, chimah te kal a phiar fut mai bawk si, a pasal a en thin a, a bei a dawng em em mai a. Midang hi chu ka nei dawn tawh lo a nih hi, he pa hi thi dawn si lo a. Mahse, nakinah chuan ti hian in ngaihtuah harh ta a. He pa ka then theih dan awm chhuna chu keimah hi ka thih ngai nih hi a ni a. Kei ka thih erawh chuan he pa hian ka chungah thu nei thei tawh lo vang. He pa hi ka thi a nih vaih chuan min tirh pawh tum tawh mahse, thlan thlan ko tlangah a rawn kal anga mi rawn en anga, Chu chu ti rawh, ti rawh mi rawn ti mahse ka thih tawh miau chuan he pa hian ka chungah thu nei thei tawh lo ang a, ka thih hnuah chuan ka pasal pakhat ka duh zawk a hi ka nei ta ang a ti. A pasal duh zawk a chu tu nge tih ni chuan Isua Krista hi a ni. Isua Krista hi ka nei tawh zawk ang a ti. Chu taka chu lawm vawiinah hian nang leh kei hi kan thih a ngai. Kraws-ah hian kan thih a ngai ni kan tih thin nasa hi. Kan mihring hlui zawng zawng hi Kraws-ah khen ve in a awm a, ka thi tawh a ni tih hi ka puang tur a ni kan ti. Ka thi tawh a ni tih hi ka puan lo chuan Isua Krista hi ka nei. A ni leh le, chu nu chuan Isua Krista chu han nei ta a le. Isua Krista kha a A rin ai khan lo strict alawm mawle. A pasal hmasa ai khan a lo strict a. Hmun an phiah te khan in khum hnuai mi pawh khi phiat thei hle mawle a ti a. Mahse Isua Krista chu nge danglam ve na? Kha nu kha Apollo sia a ti thei lo a, a thei a pa tawp in a han ti ve a, a ti bak khi khi i ti lo a ti a piang ah khan kha hmeichhia khan a ti hma in Isua Krista chuan a han ti fai sak zel a. Khi lai mai mawng ril khi a la fai lo nih hi mawle a tih rual rual khan a tihfaina a keng nghal a, Isua Krista chuan a tihfai sak ta zel a. Chu chu lawm vawiinah hian tlanna tak tak zawk chu Isua Krista ka nihna zawk chu. Mi hi Isua Krista ah hian a inpe lut tak tak a nih chuanin aw a theih paw tawpin a au va, kan theih chu tlem Mahse, Isua Krista hian min tihsak zel thin a ni. Hei hmun thar te pawh an kal chhuah a, vawiin thleng in a rin mai in an kal eng a ni nge kan tih chuan, E Isua Krista'n a rawn tihfai sak zel mawle. Vawiinah heti laia a thil a han huaihawt tur te pawh sum leh pai ka nei si lo va tia kal ve pawp a Isua ringin mahni thia a rin tlat chuan Isua Krista a rawn lang a, A rawn hawl fai zel mai lo maw le hma kha le. Chu chiah chu lawm kan ring tun hi. Rinna vanga khawngaihna chhan ang a ni mai. A tawp nan tak tak ka sawi tawh. Hei ka sawi rei lutuk tawh ang. Rinna vanga khawngaihna chhan dam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan mi min chhuang dah a. Chhandamna, Kraws chungchang kan sawi chhandamna kan chang hi maw? Ka thil tih a ni lo tih hi vawiinah hian kan chian ngai khawp mai. Ka inkhawm peih avanga vanram kal tur ka ni lova, hei keini te pawh a hmingin kohhran upa inkhawm apiang chu kan zawh kim ngai. Inkhawm apiang ka zawh kim avanga vanram kal tur hi ka ni lo khawp mai a ni. A khawngaihna avangin inkhawm hi thei hram hram chu kal ka tum mai zawk a ni. Chuvang chuan alawm khawngaihna avanga chhandam in nih hi. Pa pakhat strict deuh mai hi awm an ti amaw? A strict em em mai a, a fapa lah hi lehkha a thiam thei lo em em mai si a. Chu a fapa lehkha thiam thei lo em em mai a chu tum khat phei chu rawn fail a. A lo vua, a lo vawn na lutuk a, a ban hi vuak phiah sak hial a lo mawle. Chuanin chu mipa naupang chuan hrehawm a ti em em mai a, plastic box hi a chhiar thin a thiam thei bawk si lo va. Promotion an han exam leh ta a, result a rawn chhuak ta ngei mai le. Result a han hmu chu efficient lianpui mai hi rawn tan a. Mark zanga hmu turah hianin mark zali leh mark 45 nek mai kha lo hmu, mark zanga hmu turah mark 45 nek a hmu a, a haw ngam ta lo a ni. A haw ngam ta lo a, an zirtirtute leh naupang zawng zawng chuan a haw vek tawh a. Chutah chuan an headmaster chuan thil tih tur eng emaw awm avangin a awm khaw tawi a. An headmaster haw tura chu zawi muangin a rawn chhuak a, tlai thim thet thet tawh hian an school veranda sirah te hian mipa naupang pakhat tap keuh keuh a thu hi a va hmu a. Mama, engati nge tun ang hunah i haw lo a kha tai thut reng le? a ti a. Chu naupang te chuan, Ka pu, Ka haw a nih chuan ka pa hian engtin nge min tih dawn ka hre lo. Ka fail a, a hma pawn ka ba nu hi min vuak tih a sak tawh. Engtin nge ka haw ngam ang, ka haw ngam lo a ni a ti a. Chuan headmaster chu in ngaihtuah nasa em em mai a, E a ni maw, engtin nge maw kan ti ang aw a ti a. Mama lo kal phawt teh ka office ah lo kal teh a ti a. A office ah chuan a kawm lut ta a. Chu naupang te chu tap sawi sawi a. Chuan headmaster chuan a khawngaih em em mai a. A khawngaih lutuk avang chuan an headmaster pawh chu insum zo lo a, a mittui tla sawi sawi mai a. Mama tih theih dang ka nei lo hle mai. Khawi mawi progress report card a rawn la teh a ti a. A progress report card a rawn awm a. Mark zanga hmu tura mark 45 chauh a hmu ni maw? A va han har e aw. hrethiam si a. Chutah chuan an headmaster chuan a pen a la ta a. Ka tih thei sang ber ka tih sak ang che nge aw ka ti a. Mark 45 piah chuan mark bial pakhat a han tel sak a. Mark 500 ah mark 450 a hmu ta a. Kha leh mama le i report hi keng la haw nal nal lei pa te pakhat a rawh nei. Kha naupang khan ka pu eng a ti nge heti hian i tih tih zawh a tul tawh lo. Khawngaihtuina a khawngaihna progress report card kha lak a haw nal nal a, ka pa ka pass asin tih kha kha naupang khan a tih tur awm chhun a ni tawh mai. Vawiinah hian nang leh kei hi chu chu lawm kan ni. Mi thiam thei lo kan nia tirh lo. Theih pa tawpin kan zir ve that pawh kan tum ve thin alawm. Ka tha thei si lo nih hi mawle. Ka fel thei si lo va, ka pass thei si lo va, vuak nik tlak reng mai hi ka nia ka report ah hi chuan. Kumin chhung zawng a i report card kha en let rawh, vuak nek tlakna tur ngaihtuahna i nei ang. Mahse chutih hunah chuan Lawma leh min hmangaihtu hian hmangaih takin min en vang vang a, hmangaih takin a tawpah mah bial pakhat mi belhsak hian khawngaihna avanga chhan dang ka lo ni a, ka thil tih pakhat mah tel lo. Ka thil tih tel sela chu maw ka chhuang ngawt ang. Vawiinah hian chhuan tur ka nei lo a, vawiina lo kal te pawh hian chhuan tur kan nei lo. Mahse Setana hian nitin min bei thin a. I sual teh reng nen rilruah. I sual teh reng nen chhandam i ni lo hrim hrim ang nang ve kha. Maw? Hmanah pawh then chuan i awm thin kha engtin nge chhandam in i awm thei ang le? tiin ka rilru chhungril ka chhia leh tha hriatnaah hian Setana hian min bei fo thin a ni. Mahse, Kraws-a a thihna hi a tawk a, a thi nawn leh tawh dawn lo. Isua Krista Kraws-a thihna hi tawk a ni. Sual tur zawng zawng hi hneh in a awm a ni. A tawpna atan pa pakhat leh naupang te hi car an chuang a. Car an chuang a, chu naupang te chu khuai seh haw em em mai hi a ni a. Car an chuanna ah chuanin le khuai hi a rawn vi veng veng mai a. Chu naupang te chuan a hlau em em mai a, a pa in car a han ti ding a. Ka pa, ka pa en teh hei, khuai hmana min seh tu ang kha, hmana min seh thung pawh khan ka dam lo nek a, ka khua sik nek a nia, ka hlau lutuk, ka hlau lutuk a tia tap zawih zawih a pa awmah chuan a va bet ta a. Chutah chuan a pa in engtin nge ti kan ti chu, E ngaw rawh mama, lo hlau reng reng suh lo ngai chang tawh aw a ti a. Muang changin a han kal a, chu khawi thluak la, chu khawi thlawk lai chu a han man ta chat mai a. A fapa hnenah chuan a hmu ta a, a han thlah leh a, chu khuai chu a thlawk ta nal nal a. Hei mama emaw le, a zang chu ka kutah hian a awm ta e. Tunah chuan he khuai hian a zut thei tawh lo che ti a. Mahse chumi hnu pawh chuan khuai chu a lo la thlawk a, naupang chuan a la hlau a, a pa chuan, Hlau tawh suh, a tina thei tawh lo che. A tina theihna che chu keimah hian a lut vek tawh lo maw le? a ti. Vawiinah hian chu chu lawm Isua Krista hian Kraws a i tan leh ka tan a tirh hian chu zung zawng zawng Setana min tih theihna a tur zawng zawng chu Kraws ah hian Isua hian a man bet vek tawh a, Kraws ah hian a awm tawh a. Mahse vawiin hian engati nge Setana hian min a tihbuai fo le? Min tibuai ang chu, mahse vawiinah hian tur a nei tawh lo. A tur chu Kraws ah khan khen ve in awm tawh a ni. Vawiinah hian tur neih tawh lo hian min ti buai thin. Kan buai lohna turah hian kan buai a, kan hlau a, kan mang ang thin a ni. Vawiinah hian eng natna pawh nei ila kan rilru ah chuan ka u in a ti thin ka ti ang khan. Maw? Pathian atanga thlamuanna tak tak te, Pathian dan thu a lawmna hi nei lo ula chu ka natna ah hian thih mai pawh ka duh zawk mai tih in in awm ve teuh in ka ring. Ka u pawh khan a ti fo thin. E, kei hetiang reng reng a hun hman chu Pathian hmuh hi ka vawn chak tawh em te pawh a ti fo thin. Mahse a nun a hlim em em a. Engati nge kan tih chuan Isua Krista nei tlat a ni. Kei aiin a hlim zawk nia maw ni? Kei ai khan a hlim zawk a. A kianga awm hi nuam ka ti em em mai. Kei a dam zawk hian a dam lo zawk kianga ka awm hian ka thla muang nia maw ni? Engati nge Krista nei tlat ni? Krista neitute kiang awm chu nuam thin a. Vawiinah pawh hian Isua Krista min chhandamtu hi Lal leh chhandamtu a kan pawm zel theih nan Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se.